Chibai levek ole he video chon kan ti chin lo dan dewin hlo cham dan tur kan soidon ani video danga chon hlo tlin na tura thil ti tur te kan soi china mase hlo cham du te khain lo om paltakin hlo cham na tur thil kan soidona adu te tan kha chuan tu na ka thil soite hi lo zom mai tur ani tlachia le hlo tling lo tak ni du tan chuan pakhat na tumu mal le ruam man na fel tak khan nei lo tur thlek vel mai tur ani thil reng renga hlo cham tur emo re thei tur te tlache tur te hian plan nei vak hi ngai lawa nei lo kha tok che zo kan ti kha chuwangin tlak chiat du mi tan chuan ruam man na le gol vel kha nei boya ngai lo ani chu panhina mason hi tumboya ngai lo bokang mason na tur thil le khabu tha chhiarte video tangkai ente mani inzir zel te kha ti du mi alo turani tlache du tan kha chuan hun te kha khoral vel mai tur social media te games sa te thil tangkai lawa khan du chuan thian mason tum lo tak tak clear kha kombok turani rui ho vel mai turani a ti chuan tlak chiat na chu kan tong bo thoi mai don ani pathumna shisel na po ngai poimo waka ngai lo junk food te fast food te dep noi shisel lo thlum tak tak mom tak tak te kha e chau chau turani tuite thlai shisel te kha e tlem tur tlak chiat du mi tan chuan changkan mel deuh shisel lo deuh kha e chau chau tur instant food cup noodles ti te kha shisel na hi kan ho sak na hlu berani a chuwangin tlak chiat du mi tan chuan ven thon wa kha tul lo ni zu te damdoi rui te po kha tlak chiat na shortcut ani chuan kan taksa soi zoi exer po hi lak angai lo kan taksa shisel nan khan exer lak te kongkal te kha ti boi po ngai lo ni om top mai tur weight po control angai lo diet po control angai lo te khan du kha e mi mai tur ani zan kan mu that le that lo po kha kher wa ka ngai lo jing dar ni dar thum thleng te games khela munna chang shelo thona chang shelo khani mai tur du huna muta du huna thole tur ani chu palina hun khoral vel mai bok tur ani hun hi mishing ina kan man ro nei hlu ber ani a mani hlo thlim tum lo mi tan chuanin khoral mai tur phone te tv te thil tu lawa khan atam thei ang ber kha kan hun kha kan khoral tur ani hlo thlin lo na thuruk ani chu pangana chuan sum khol te in rente ti atul lo bokang poisa nei chuan manzo ngal zung tur ani thil branded te thil chuak thar mi nei anga piang kha thinlung taka kan du le mamo po ni lo a trending wang le mi te nei anga ni wang mai khan leive zel tur ani savings le rik room thila man tur khol sa po kha nei angai lem lo ti chuan mi te hmuwa chuan na le changkan mel dewin bank account korong siga thoven ve em mai tur ani chu ti chuan kan ma huna hlo tlin na chuan mi lo hmuak lo topang chu kan du dan ani chuan parukna a hlo tlin lo kan du chuan phun noi na hi nga em tur ani mai mani thiam lawa po midang mo pu zel tur chuan lam kha nga hlur mai tur ani mani nuna khan mo phur na kha lak ngai lo fb te instagram ate mi soisela mi troll na ate tongkam che tak taka mi soisel zel tur lo cham tum te tan kha chuan chu anom em boka achan chu mi soisel te mi chian na zon reng te kha kan hlo thlin lo na kai lo na ni don ani ril ruti shisel lo tu atan khan atangkai dona mi rel te mi chiat na te kha zon reng mai tur ani a it sik tlat tur achan chu kan ril ru hi hlo thlin na ne mo hlo cham nan po a kong sial tu ma sa ni a kan ngai to na a shisel lo chuan tlak chiat na kha kan hnai kwar mai don ti na ni ole kha ka ron soi tak zong te kha hlo cham na shortcut ten ni a hlo cham du mi tan kha chuan in lo zom zelanga ti chuan in hlo cham thoi don ani
kan ti thin lai mek te omani a hlo cham kan du lawani ero chuan kan sim hret hretanga tlak chhet hlena kan rol puite nakin loka phak lo bik ni kan du ero chuan sim kherpo ngai lo kan ti zelang maro chu hlo thlin tumna ril ruputan kha chuan opposite chia kha kan ti tur chu ni ti chuan khati zong kha hlo chamna tur thil kan soi thei te chu ni a ka video milo en saka wangin kaloma lepeka kan hmule tho donia